kumsang kazakwa somsari pasari February jandar ko achuan Chicago Fire Department achuan Lakeford Residential Building atangin kang may achuak ti report andonga firefighter ten pathen chuan achong chunga ani ni an hringal maya achung an han lu chuan sitting room chu mei an lirin alo khattoa he in hi duma lu lawangin aum thina ma se fireman ten madras pakhat boya chuan ruang an puta he ruang hi mei cheruang ania a mingpo teresa di basa ni a oma hlema tura bong sual ni nge in alang boka fire department ten an mudan chuan tual thana ni nge in alang an tiani police te chuan he thil sual ti na hi an chui ngala official autopsy report in atalan dan chuan basa hi pong sual ni lo ti an muchok ani a taksa po engma evidence muturam lo an tia tharuk nuwa po engma an thei ta chung lo ani masela police ten an soidan chuan he nu hian Amah Thattu hi an nu aron puang ni in an soitlat mai le he nu hian thana train ron bi an in an soyani teresa di basa hi Philippines atangin United States a kumsang kazakwa somrukhan a pemluta Chicago damdo ina respiratory therapy sin athokani ako worker ten an soidan chuan basa hi mitai matakle damlo te ta na hun pumpang thina nia achunga thil thalo han ti du turan ompo hi arinom lo hian ani kang mai chuak chuan fingerprint jongjong ati chia masela a chena atang chuan engma bolo thungani engma han muem chu kan nei lawa masela to kan pakhata hian memo pakhat kan hnuwa chu memo a chuan AST ning hi alo in siaka chumi jana apartment om ngei chu ni na langani jos tahula chuan chu case chu thanga le chan vela ya boy pui to a masela engma lang thei jong lawani chu tianga boy pui mek je lai chuan phone call maktak maya dongta athil chui po ati ol sampha sot nge yang le chu Philippine pa chuan basai chan chin chu anupui mangin alo sia anupui le basai te hi damdoina an thok don thina ni chu tianga jo an kauna chan po chu thil maktak mai an hriat wang alo nia ani chon kapu thil enge mo makneu mai silta cheila makki ti viawang police officer kan yangin thil mak chu ka hriat chak jong takalo thil mak mutum hian ka mit kale tak thin zo ka sin police officer kan yangin thil mak hi ka hredu hle thina chuba ka information thatak min te theitu tur hi kan hredu hle thina ni a thil min thil hi thuding nge ni ti ama pona phalo kan thil hriat hi amak danglam lu tuka chuwang ane khatia kan ti chani teresi nen khan kan thok don thina kan patni kan respiratory therapist kan ni a Alicia chuan basai thi tewa athil ton maktak mai chu police pa hena chuan a shilta zan khat chu zan rei tak thleng a thaw wangin rei lo te thu thleng a chuan amu chol loka second rei lo te amu thil hnuwa chuan amut na ruma chuan thlau mani ti a sita hal maya chu thla po chu basai thla nge lo ni atira chuan kamu mangi mokati a kathil mu chu ka oi theilawa ma se min in ringa min en char chara enge ti tur po ka shelo ka hlau lu tuka ka chung tai mot mul mai ni kar ni nu a chuan thil dang mu an nei le ta tun tuma an hu na hun chu an mani na ni ve ta tlat mai le chumi jana chuan Alicia chu a chawa wangin amuk ma a pasal chuan enge an tin bedroom a chuan a fakala a pasalin na soidan chuan I thaim atia Alicia chuan a thathuina lo changa ma sela a o chu an nu o ni lo ti a hrengal maya anu pui chu a tong sel theinan tunge ini tina zota tunge nia teresi de basa makati maya tunge teresi di basa I chu a boxi lo police tenan manangai min Thattu hi police tenan man theilo ni apning chu alan sharing ti shilro chu tiang thu min silta ka chuan makati maya to tan se ni te po ka ring rum ani masela to tan soi lo zia chu an mela po chiang takina mu thei boxia ani le tunge ni alan soring chu tin ka zota anu puile basai tenen chuan chupa chu damdoina alo thok dun teng to ni ti an soita ni an pa ina soidan chuan chu tianga an nu thlaralwin a chen chil hun chung chu tar kar chan ve ve lai ani thu asoya aron har chuan nuwa a chunga engthil nge thleng ti a zo chuan an nu chuan engma hriat lo thuina chang ni na soyani a tum dang le a chuan an nu chu basai thlarau chuan aron pole ta chumi chuma chuan a opo chiang le zolin a hre thei do ni to the police why a pasal chuan police ten hena akalo na chan chu evidence ekba anei lo wanga ni tina changa chu vele o bok chuan proof na pe ka tum thu a soita chung proof na pe ka tum te chu hrilh le tlereu te ani after he killed me he took my jewelry
to his girlfriend. Amah sabera ka ngai to tak chu engtin nge he thil hi police report ta kan da theyang ti ania Amah saberin alana chanchin chu kan han chui ta basa I chena changa hlawak lawa cheng ve ani ti po kan va sheng hal tamai ani basa I thi jan khan alana po hian basa I apartment a chuan TV chia siam tura appointment anei thu lo soya chuta tak chuan ke ni po kan cheve theita ani chutiang a thilam hria ta ka chuan alana po chu thu zofia ta nan la ta alana po chuan chumi jam chuan basa I TV chia asiam ngai thu chu a chep lowa a soidan chuan TV chu asiam tha thei lowa chuan a hole a angai zong ne na anom dun le mai thu a soya ni chumi nuwa chuan angai zong chu kan va be popta alanan tlerewa pek le pek lo thu te kan va shota chunu chuan alana chuan tlerewa pek ngai thu lo soya ni police te chuan basa I chung te chu alana ngai zong hena chuan throita chung tlerew te chu basa I ta ni le ni lo an en tir ta ni chuti an han en chuan basa I ta ngai ni thuan soita thlat mai le alan tuna chuan engkim hriat ani to e khathil kha basa I ta ngai ni thua chung te poin an chian to a engwang he diang thil ti ngai ni min thil te le chutiang ani ta ka chuan alana chuan engkim apuang ta alana na soidan chuan basa I TV chia siam tur chuan a kal nge ya a hosan le ngai bokani chuan an het le a basa I chu rokin a that ta ni I'm coming. chutia basa I na avakal le tu chuan basa I chuan kongka chu lo hona alana chuludin basa I chu kongka khar tumin ale hoya chutia khar don lai tak chuan a khoi ta thuta basa I chu a trena sa hle ti po soyani chutia nga are lum no a chuan bong su langa lan tira tumta a thom no a po thler saka a bedroom ami madres su vala in basa I chu a khuta chuan a hal han ta ne basa I hian a thian nu elisia hi a benge ya ama po chu a mangne ya ni he information hi elisia I kaltang hian ron in puang talo sila chuan police te hian basa I thattu hi engtika ma an hre don lawa alana po hi man ani don lawa ni hetiang thil thleng ka tong ve ta hi makkatia tiktaka soi chuan a tira kha chuan kawai vak lawa ni hetiang a thil ani ta ka chuan alana chuan engkim apuang ta veka court chuan kumsom pali tang turin a chung thu an rem ta ni Sang khazikwa sobli barukhan Catherine Van Els sti hunlaya umriat mi chau chu asung tenen the residence state park a camping anei na tangin abong lo maya ngor takani ruk chu zarani nuwa abong na huna chama kilometer sobli pare takhlale abong na huna chama kilometer za somre pathunlaya sama puka alo thureng hi anvu mutani Catherine hi anu chapanen an camp na huna hian anin fiama ani fiam lai hian kalsunin abong zita kha ania niruk nuwa an vak mule hian maktak main Catherine chu lo thon le mang an nei mel po pulawa border check with University of Arkansas zirlai pakhat Catherine va mu satu te zinga mi en the Pittsburgh Press a hrilh chuan Catherine chu paidok cha hian puka chung chuan ar chuaka zoidok tak hian heta hi ko me ti zong hi aseni ati helai huna hian ramwa mi tam takan no bo to a nunna chan pha hial te po anom bokani Catherine chu engwang bo nge ni a abo lai niruk chung hian enge aton tila chu Chhuichhuah Theih ani hau lo noya dam taka ama an hole thei chu alom ome ti bak chu abo lai chan chin hriat tur a om ta lo ni